Chutah ni te kan dah nghal daih a thawmhnaw leh phei chu. Hei chu mawle rawn bazar ka kal tum zawk a. A hei len vel mai mai tum rawn len ka tum a ni inah tak ana. Leng la. Kal ila hei la enge. Aw amah hi belawk la. Me pawh hian tawh. Ma Mapui hei Zoram ah hian belawk ula. Kum pawh kha alawm. A awm bu. Tawh. Thil kan lei lawk aw. Aw. Ta ta Mapui thil hrilh duh che ka nei a. Hade. I i tlangval pa hi maw? A ani lo e. I tlangval pa hi engti khawp pawn lo mual pho pui mah langin i ka ngaidam thei vek che a. Kei chuan kei chuan ka nupui ah ka la pawm thei che asin. Ka ngaidam vek ang che. Enge i va inla reng reng ve a tunah hi. Chu mawi pawh pui mah la ka ngaidam thei chauh che sin. Ngaihdam kan ngaih ka hre lo ve a, ngaihdam ngai khawpin engmah kan ti sual lo. A hrim hrim ah ka ngaihdan dik tak ka hrilh ang che, Sangpui lo chu tumah neih ka tum lo. A, chungna chu hun min pe la, min hmangaih thei dan ka zirtir dawn che ania. Ka luak i chhuak zawk em? Mami, i van nei ka ti ngawt asin. Nula tam tak hianin ka nupui nen chak a, an ni thei bawk si lo a, ka nupui a, ka nupui ni tur hi chu an thik bik ngawt che in ka ring. I nupui nei chak tak tak ho chu va nei fai vek na tur nia. I ho em ai chung te zawng, ka chung ti pawng pawng ngai lo.